Aw hello. Aw Pu Muani dam maw? Umm dam e. Aw hei i kan nau Isaka zawn chungchangah khanin hei vawiin lamah ka rawn telpui ve hman ta bawk si lo cheu a. Aw. Eh enge vawiin in zawn dan chungchang te thu thar deuh te a awm em beisei te a lo awm em tih khatiang chungchang kha min han hrilh lawk mai teh a. Umm ni e a. Chhungkua chauhin kan zawng dawn a maw kan ti tha hnem ngai tlawm ngai tak tak a lo chhuak te khan la awm ve leh nual a. Nimin lampang khanin nimin lama Sailam lam atanga lo kal tawngtaina lam atanga dawng mipa khanin kan haw kan tlai lam haw pah dar nga leh chan ve vel khanin a ram vel kha tuikhur Zote kawng tuikhur lui ral atang khianin an en a, khinglai khinglai mual pahnih vel khi lo han dap leh teu chip chiar deuh hlekin a tia. Chu chu dap ngei kha tha kan tia beiseina kan la neih ve deuh avang khan. Chu chu a mipa ho hian dap mai ila kan tia mahse hmeichhe lam leh Upa lam eh mipa kum upa lam te khan rawn chhuah tel ve leh vang khanin eh a dai hnai lampang a bo tan tirhna tih lah a tiang thlauhna zawk tak aniang chu a tiang hmuhna zawn khami in lampang a dai hnai lampang a kha a upa lam leh hmeichhe lamin lo fang ula kan tia chutiang chuan Mipa mipa chak tha lai ho kha a ni 13 vel kha nal kawn ram lampangah chuan kan han chhuak chho leh a. Chuan chumi nal kawn ram lam atanga kan han let thla tih la kan la let chhuak kim chiah lo tih khan hmeichhe lam a daihnai lama kal te khanin min rawn phone leh a. Hei tawngtaina lam atangin I nu pakhat nau pawh chungin a rawn kal a, a hmuh thu a hmuh dan vel tawngtaina lam atanga hmuh dan vel te kha lo sawi a, bawh zui chiang a an rawn ti a. A nih tak chu kan tia dar 12 dar khat vel bawr khan kan han haw phawt a khaw chhungah khan chaw te kan han ei a, chaw ei kham khanin amah kha kan zui ta a. Chuan kan vai chuan kan zui ta a hmuhna mual a sawi Kha a ram chin a hre bawk si lo, a hmuh dan kha a sawi thei bawk sia. Umm e chu chumi nu pakhat i ti nau pua chuanin a a lo hmu ve tawp tihna em aw? Aw a Chu chu a a tawngtaina lam tawng atang aw thovin. tawngtaina lam atang te khan a lo hmu ni awm tak a nia Aw chulai ni chu chu. I a ram chin a sawi leh Kan hriat kha a in ang lo ti mai ang, a ram a ram amah khan a hre lo a, a hmuh dan a kha sawi thei bawk sia. Khalaia kha i a peng thuam thum ang chi te khan a sawi a, amaherawh chu kan hre thei mai bawk si lo a, keimahni a kal ho zing atang tho khanin a ram chin hre deuh te khan han phone leh a. Chutiang chuanin Amah pawh kha ramhnuai kan kal pah te chuan tawngtaina te kha hmang zel a maw? Umm a nih chu aw. Chuanin i a hmun taka hi chu keimah min hmuh tirna ang chiah hi ka sawi ni mai a, a ram awmzia hi ka hret lo hrim hrim a a tia. Aw aw aw. Khati khanin a han sawi a kha chawhma lampanga a nu hmeichhe lampang deuh kan kal tirna lampangah khanin kan tlan phei leh a motor in chuan a bo tan tirhna kawng lampangah te khan kan han chho lawp lawp a tawngtaina te pawh kha hmang leh a a mi hmuh tir dana hi chu a ngai reng a ni heng lai vel hi chu a ni chuan ka hria mahse a ram awm dan kan han thlen khanin he lampang hi chu ni lo deuh a ni a ti leh a. A ram chin a kha hre chiang chiah bik si lo a maw? Chuan ram chin hria veng thlang lampang UMA President kha kan a kal zinga mite khan an lo phone avang khan a ram chin hria ho kha an rawn thleng ve leh an tlawm ngai thei khawp mai a. Chuanin pa fakawn lampang atangin kan han lawn liam leh a then chu hetah Zokawng atangin hmanzana kan haw thlak dunna kha mi kawng atang te khan a then chuan han lawn chho bawk a chutiang chuanin i tuikhur lui hnar lampang mau hmun lampang kha i an han fang ve leh ta a. Khang khang lai kha chu dap kha ni vek tawh tho tiraw hma khan? Tuikhur lui. Hnar tak khi chu dap a la awm chiah lo a niang khitah E kha e han tlan chho a aw umm motor tanky hlui kawn an tih mai khi mi lungrang thlam penna aw kha khami zawn chung lampang kha chu dap hneh viau a thlang lam mau hmun lampang kha dap hneh vak chu la ni lo a maw? Aw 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 A a rinawm lutuk lohna lam kha a nia amaherawhchu ih Khatiang khan a ram chin hria ten a sawi hmang an han tih khanin ih kan han kal leh kha a a lui kan a kawng zawn atanga mual dunga kan han phei khan a lui hnar lampang a kawr hnar lampangah khan mual hniah khan kan inthen chho dawp a maw? Kawng kan chhuak chho leh a chuanin ih kha Lungrang veng Vengthlang branch atanga rawn kal leh te khanin A la rinawm riau mai, a thlang lam te pawh khuan a han tia mahse khua kha a tlai tawh sia, dar ruk vel a ri chho dawn tawh mai bawk sia. Aw a nih chu. Hma thar lahin naktuk lamah kan ti leh dawn nia tia mahse chu tawngtai tu bawk chu amahin fianrial tawngtaina te kha ramhnuaiah khan a han nei leh a. Hei a engemaw lam ni lo sela a ruang chu Ka a thi ve tawh ngei chuan ka hria a, ka hmuh dan ka sawi a ni ve mai a, a tia chu chu a ruang kha ka hmu chuan ka inhria a, a tia thawmhnaw hak ranga sawi te pawh kha a lo dik ve zel a maw? Chuan a hmun taka hi ka hrethiam bik tawh si lo a, la dap deuh hlek hi chu ngai a nih hi a ti a, chu chu an sawi hmang a ni a, amah pawh khanin naktuk lamah te pawh hianin i la dap kim leh deuh teh ang u a ti a, kan haw pah te pawh khan thahnem a la ngai khawp mai a maw? Chu chu nimina lo kal Lungrang tlanga lo kal ve Pu Pawltea kha ni em? Ai ni lo, Kanan veng, Kanan veng, aw Kanan veng atangin a nia maw? E Thenzawl Kanan veng hi. Aw aw aw. E nih chu aw. A chu mi tlawm ngai hian tam lo, an lo tam khawp a maw? Nia, vawiin pawh khanin kal khan awm leh nual ni khanin an sawi a. Aw, nia, kan kal leh nual mai, motor pahnih lai kan keng ve leh vawiin pawh. A nih chu e, nih tak chu e. Engzat nge in la tling ang vawiin a kal? Vawiin khanin chu a mipa thalai thehthawh kha mi 13 khi lama kal kha kan inchhiar a, helama kal kha 20 vel bawr an ning a, 30 hi chu kan la tling vel zek a ni. E nih chu lawmawm a, nia. A ni leh, Saktea pa te hi eng rilru nge an put tawh ti mai ila, sawi nuam nge ning a nuam lo. I Saktea hi dama hmuh inbeisena te an la nei em le? A pa tak hi chuanin dama hmuh hi chu a inbeisei tawh lo a, ruang tal hi chu hmu leh thei hram ila tih kha chu a la duh thusam a nia. A nu hi chu ka la sawipui ve ngam chiah lo he lampang hi chu maw? Hmeichhia hi chu rilru no deuh hian ni bawk a. A pa zawk hi chu chutiang chuanin ih a ruang tal te pawh hi hlawm ve hram hi chu a la beisei fan fan a nia pa hi chuan maw? A nih tak chu nia. Chutiang chu kan dinhmun. Umm ni e. Ih theih tawp chhuahin kan ngaihven zui zel anga tiraw? Ni e, e khai naktuk lam te pawh chu ih vengthlang lampang atanga rawn kal te pawh khain e a la beisei awm he lampang te pawh khu la dap leh chi ni an ti a, ni pawh khan la tlawm ngai thei khawp mai a kan Eng emaw han phone pawh hi an thlahrun awm zawk a, ram chin kan hriat loh deuh vang hianin a kal ho hian an lo phone leh thin a tikhan thahnem ngai tlawm ngai tak hian an rawn chhuak mai zel a maw? A lawmawm thei lutuk a. Nia aw, ih nangni pawh in inthlahrung viau tawhin a rinawm a khawtlang lakah pawh mahse inthlahrung lo ula maw? Ni e Eng emaw aw. eng emaw han beisei deuhna lai te kha in nei nih chuanin Ih he lampang inawmna veng branch te pawh kha rawn hrilh hmiah hmiah ula khalam ang ah chuan inthlahrun na tur a awm miah lo a ka ti a, a chhan chu nia hei hna tul tak tak te hi a awm ve a tin Thenzawl-ah ih group conference te neih ami a nih vangin yma Vantawng group yma conference nei a nih vang te hianin he lamah hianin tam tak kha chu kal loh theih si lo a khang te a nih vang khanin. A vai a vai a han tih hut hut kha theih lohna chen te pawh kha a awm ve ang a. Umm ni e, khawtlang hi kan ti buai tam tawh lutuk a, inthlahrunna hi chu a awm lo thei tawh lo va, i khawtlang hun a ni tawh lo vang hian amaherawh chu hei mi tlawm ngai hian lo tam khawp mai a maw, mi hian la rawn kalpui reng zel mai a tunah pawh hian lawmthu sawi sen loh kan va tawh tak meuh a ni. Umm ni e, a Inthlahrung rere chu eng emaw chi beiseina thar deuh leh eng emaw awm kha chuanin Aw I ni rawn e. sawi hmiah hmiah zero nia. Hei Aw. chanchin a cha chhak te chanchin hi kan ngaihven tlang a Mizoram pumpuiah Mizoram mai ni lo hei Nagaland Um lam te khutah ram pawn atang te pawn a rawn ngaihven nasa ang reng a. Ih um vawiin lamah ka rawn kal theih ka rawn kal hman tawh chiah loh vang khanin Aw. ih chanchin a chhak te chanchin rawn ngaihven tu tam tak hian private te min rawn zawt a eng nge chanchin ih thu Um thar te a awm em eng nge vawiin chanchin a rawn ti nasa lutuk a. Aw Kha aw kha aw. aw nangmahni a chhung leh khat te ngei atang khanin vawiin a in han zawn leh dan chanchin kha han Um hriat kha kan duh deuh a. Aw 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 ni e chung avang engkim te kha pawh chuan kan inzawt zel dawn nia kan hriat umm duh thil chu aw. ni e chung avang te pawh chuan ne ka rawn phone che pawh a ni pa. Awle Ni e awle. umm theihtawp kan chhuah zel dawn nia u a ni leh phawt Awle aw. Umm umm mang tha ule. awle.